India rama state lian tak Madhya Pradesh chhungah hian ram leilung hausa tak retheihna in a sal beh tlat si district a awm a, chu chu Panna district a ni. Panna hi an district hming chawitu a ni ang bawkin an district chhunga khawlar ber a ni hial awm e. A hming an sawi rualin mi rilruah lunghlu tha mi a rawn lang thin. A chheh velah hian hma khawsang ata tawh lunghlu tha mi an lo lai chhuak tawh thin a. Tun hma angin lai chhuak tam tawh lo mah se tun thleng hian an la laih chhuah chhunzawm zel. Lunghlu hmanga vanneihna tawng buak tumin mi tam takin helai hmunah hian an dam chhung hun an hmang ral thin a ni. Lunghlu laihchhuahna hmunpuia khawsa ni mah sela, ngaw dur chhah puiin a hual vel kar a cheng te hi an rethei hlawm em em mai a, tui a harsa a, hnathawh tur a vang hle bawk. A mi nawlpui khawsak a harsat em em rual hian vanneihna an tawng buak avanga ek dur ata chawi kan a awm a, khu ta awm thin, khi ta awm ta sawi tur an awm ve nawk bawk. Chutiang mite zinga sawi hmaih hauh loh tur chu Raniganj-a khawsa Satish Khatik leh Sajid Mohammed-a te hi niin, anni pahnih hi an tet te atanga inkawm ngei em em, tun thlenga la inkawm zui ta char char an ni a. Tun hnai deuh khan lunghlu tha mi cheng nuai sawmnga chuang man tur lai chhuak nawlhin, hei hian an dam chhung nun a thlak danglam dawr dawn bakah khawvel hriat hlawh an nih phah ta a ni. India rama platform rintlak ber Sunny Leone leh Nusrat Jahan te hmatheh a chhuang taka an siam Betzelia kan lo lawm a che. Betzelia account siamin nitin login la lawmman tha tak tak i dawng thei ang. Jili Games a i deposit hmasak berah max bonus cheng sang khat zanga thlengin i dawng thei ang a, UPI leh bank transfer hmangin awlsam tak leh him takin pawisa a dah luh theih. Betzeli zawm la chawlhkar tina iPhone 17 Pro Max man thei dinhmunah rawn ding rawh le. I deposit apiangin 2% extra i dawng thei bawk ang. Betzeli app download in cheng zahnih dawng la, Facebook a review i zih avanga cheng za 50 dawng ve leh in a vaiin cheng 350 rawn dawng rawh le. Nghak khawtlai loin comment section a link kan dah hi click in Betzeli a i zin kawng chu rawn zawh tan ve rawh le. Kum 24 mi Kathika hian sa zawrhna dawr lian vak lo siamin a thianpa kum 23 mi Mohammed-a hian thei zawrhna dawr lian vak lo a nei ve bawk. An thian dun hi an dinhmun pawh a inang hle. An chhungkua an harsa dun a, an unauva a naupang ber an ni ve ve bawk. An chhehvela mite ang thovin kum tam tak liam ta atang khan an thlahtute atangin lunghlu zawn hna an lo thawk tawh thin a, mahse vanneihna tawng buak ni reng an nei thei lo. Hei vang hian an hnam tih dana thuam chhawm tur tha ve tawk tak leina tur an neih loh avangin an farnu te pawh an la nula hlawm a ni. An awmna Pana chhehvel hi Madhya Pradesh-a hmun changkang lo leh district hnufual te zinga mi ni mah se, lunghlu awm duhna hmun a nih avangin hma khawsang ata tawh lunghlu zawngtuten an pan khawm thin a. Khawvel hmun danga lunghlu laih chhuahna te nena khaikhina ralah lian tawh lo mah se mi tam tak beiseina kengtu a la ni reng a ni. Helai hmuna lunghlu laih chhuahna khur te hi sorkar laipui enkawl deuh vek niin state thuneituten a ram mite tan man tlawm te tein kum tin lunghlu zawnna tur ram an sahthlak sak thin a. Hun bituk chhungin heng ram te hi hawhin lunghlu an zawng ta thin a ni. An district khawpui leh a chheh velah hnathawh tur leh inhlawhna a van avangin kan van neih tak mialah tia lunghlu zawn hna thawk an tam hle a. A tam zawk chu kut ruakin an haw leh thin. Tun tuma vanneihna tawng bawta Mohammed-a te pawh hi an pu te ata tawh a lunghlu zawn hna lo thawk tawh thin an ni a. A pu hnung zuiin a pa in chu hna chu a chhunzawm a. Vaivut leh lunghlu lo chi tih chauh lo chu dinchhuah pui tham lunghlu laih chhuah ni an la nei lo va. Mahse heti chung hian an beiseina mei chu mit thei chuang loin an tute pawhin an la chhunzawm ta zel a ni. Khathika leh Mohammed-a te thian dun hian an retheihna ruam kalsan an chak thei em em a. An dinchhuah theih dan awm chhun chu lunghlu hmanga vanneihna tawng buak niin an hre bawk. Tichuan an dawr siam ve atanga an hlep neih ang ang te chu an khawl a. Amaherawh chu nitin khawsak sen so sang zelah an pawisa khawl chu a pung mawh khawp mai. Kumin November thla khan sorkarin lunghlu zawn nana man chawia ram hawh tur a chhawp chhuah te zinga hmun zau vak lo chu an chhang ve ta a. An chhungkaw chawm nana dawr siam ve ve an nih avangin midangte angin lunghlu zawn hna an bei ngawrh ve thei lo. Zing leh tlai hun awl an neih bakah an inhralh that loh ni tura an beisei nia te lunghlu zawn hna hi an thawk thin a ni. An chhehvela miten an tih thin dan ang thoin khawl hmang lovin a zawn hna hi an thawk a. A awmna lai tur nia an rin chu bawng tuthlawh thir tiang leh suah dur hmanga laiin. Chung atanga lei leh lung an laih chhuah te chu an rut khawm a, chu chu a hrikna ah hriin a ro hnuah lungnawi karah chuan lunghlu them a awm mial em tiin uluk takin an en chhuak leh dap thin a ni. Hetiang hian hahthi kulin vawi eng emaw zat ti mah se hah leh balh bak hlawh chhuah tur an nei ngai lo va, an bei pawh a dawng viau. Amaherawh chu kum 30 chuang hetianga an ti chunga dinchhuahpui tham an laih chhuah tur sawi tur nei lo ten an bul lawkah an la bun ve suau suau tho avangin chu chuan a chhawk zangkhai thin. Vawkpui pawhin a vah vah chuan ek ṭhing a tawng nge nge ṭhin an tih ang deuhin an van neih ni a her chhuak ve ta tlat. A hma a nei leh nei lova an ram lo hawh ṭhin ten van neihna keng lo mah se November ni 19 a an ram hawh erawhin malsawmna a thlen ta. Beiseina eng mit lek lek tawh chunga lei laia an han hrik fai leh hnu chuan darthlalang ang deuh an hmu ta a. Phur taka chharin an han en chiang a, a lo eng set set. Lunghlu a nih ngei beiseiin mithiam zawkte an entir a, an ring sual lo tih an lo nem ngheh sak ta a ni. An phur zia chu sawi hian a siak lo. Panna District Mining Officer Ravi Patel chuan, November ni 19 khan ram an rawn hauh a, rei lo te hnuah lunghlu tha mi gem hi an lai chhuak ta mai a, an vannei tak zet a ni, a ti. Mohammed-a pa Nafis-a chuan, Pathianin kan thawhrimna leh dawhthei taka kan nghah tang tang thinna te hriaiin min chhansak ta a ni tiin an vanneih beisei a, an lo beih nasat tawh zia leh an hlawhtlin tak avanga an lawm zia a sawi ve bawk. An lunghlu laih chhuah hi Pana khawpuia lunghlu hlut zawng teh a, a hralhna buaipui thintu Official Diamond Evaluator te hnenah kalpuiin an buk ta a. Carat 15 leh point pathum pali a rit niin lunghlu to chi tun ang hun laia vang tak a ni tih an lo nem ngheh sak leh ta zel. Lunghlu buaipuitu Anupam Singh chuan a hlut zawng hi chiang taka sawi mai harsa hle mah se cheng nuai 50 atanga cheng nuai 60 inkar vel a nih a rinawm a. A loh berah cheng nuai 35 man chu a ni dawn hrim hrim a ni, a ti. Sorkar laipui ruahmanna in heng lai chheh vela lunghlu an laih chhuah te hi thla thum danah an li lam thin a. India ram mai ni lo khawvel hmun hrang hrang atanga lunghlu leitute fuan khawmin an chhang thin a ni. Diamond Evaluator Anupam Singh chuan, A man tura kan chhut hi khawvela lunghlu leh tlereuh man bithliahtu Rapaport-in a hlut zawng an siam leh US dollar hlut zawng behchhan a ni a, danglam chang a nei thin, a ti. A lai chhuaktu Kathika leh Mohammed-a te an lawm hle a, amaherawh chu a hman dan tur chungchanga erawh a mi nawlpui beisei loh deuhin kan suangtuahna ramah kan cheng mek a, tunah chuan kan farnu ten pasal an nei thei ve dawn ta, an ti daih. An thian dun chuan Ram lei emaw, kan sumdawnna huang zo emaw, khawpui lian zawka insawn emaw kan rilruah a lang rih lo. Kan farnu ten pasal nei ve tawh se tih chiah kan rilruah a lang a ni, an ti. An hnam danah hmeichhiain pasal a neiin a pasala chhungten thuamchhawm atan thil tam tak an lo beisei thin a, thuamchhawm tur an neih that loh chuan an iai phah bakah an va mona inah an tla tlum lo va, tih duhdah hial an hlawh thin. Chuvangin thuamchhawm tur nei mumal lo tan pasal nei lova len tar thlengin a awm thei a ni. Thlahlui November thla khan Pana chheh vela lunghlu zawngtute zinga mi lo neitu mi paruk chuan lunghlu tlang nga an lai chhuak ve bawk a. Heng tlang nga an laih chhuah te zinga tlang thum hi lunghlu tha mi gem quality niin an thil laih chhuah hlut zawng belhkhawm hi cheng nuai 12 hu zet a ni. Kumin bikah Pana District-ah hian an lunghlu laih chhuah Pana Diamond Office-a dan anga hral atana han luhpui 60 chuang a awm a. Amaherawh chu Mohammed-a te thian dun anga a tlang lian lai chhuak erawh an awm lo thung. An thian dun ang deuh hian nikum kum 2024 July thla khan nitin ei chawp zawnga khawsa Raju Gaon chuan lunghlu tha mi a lo lai chhuak ve tawh bawk. Ani phei hi chuan a lei banga vang lai taka a laih chhuah avangin a lawm zual hle. A lunghlu laih chhuah hi carat 19 point pahnih pahnih a rit niin a hun lai khan cheng nuai 80 man hu a chhut a ni a, kum 10 chhung zet lunghlu a zawn hnuah a lai chhuak ve ta a ni. A chanchin kan sawi mek Panna District hi Bundelkhand region a awm niin lunghlu laih chhuah loh carat nuai 12 vel a la inphum ru mek niin an chhut a. A chheh vela lunghlu laih chhuahna khur te hi sorkar laipui hnuai a awm National Mineral Development Corporation, NMDC, ta vek niin chungah te chuan mipui nawlpui tan beisei tur a awm lo tluk a ni a. An dinhmun hrethiam hian sorkar chuan a chheh vela cheng mimal, chhungkua leh pawl hrang hrang ten lunghlu an laihchhuah ve theih dan tur a ngaihtuahpui thin. A tlangpuiin ram meter riat bial chu kum khat chhung atan cheng 200 atanga 250 lekin an hawh tir thin a. An lunghlu laihchhuah te chu sorkarin a din Diamond Office-ah kalpuiin anni hian a hlut zawng an chhut sak hnuah a hralhna tur an lo ngaihtuahpui thin a ni. Nikuma tlang lian tak lai chhuaktu Raju Gauna te pawh hi a pa te a ta tawh a, hetianga sorkarin ram a luah hawh tir thin a lunghlu zawng thin hi an ni a. A laihchhuah hma thla hniah Krishna Kalyanpur Patia a pa in ram a lo luah hawh a, chu hmunah chuan beiseina nen lunghlu a zawng thin a ni. Thingtlang pa khawsak harsa ve tak a nih avangin an nitin mamawh thawh chhuah a ngai a, Chuvangin lo lama hnathawh a buaithlak hun leh insakna a inhlawhna tur a van hun, fur ruah tui tam laiin ram hi an luah hawh tlangpui thin. Rajugauna chuan, Kan rethei ve hle a, sum lak luhna dang kan nei lo. Kan dinchhuah beiseiin he hna hi kan thawk thin a ni. Lunghlu laih chhuah tum hi hna na mai a ni lo. Lei thuk tak thleng a laiin lei leh lung kan rut chhuak a, chungte chu a hrikna hmanga hrifai leh vekin kan pho ro leh vek a, chung kan pho ro lungnawi sin te te karah chuan lunghlu a awm leh awm loh uluk takin kan en chhuak leh dap thin a ni, a ti. Lunghlu an laih chhuah avanga ding chhuak ta te chanchin a hriat fo avangin beidawng viau mahse a phur thar leh thin a. A van neih ni a la inher chhuak ve ngeiin a ring thin. Kum 2024, July ni 24 khan a beisei ang ngeiin thil a thleng ta. Nilai ni niin zingkar hma takah chhum zing chuk karah lei laiin lunghlu a zawng tan leh ta. Zing lama lung leh lei a laih chhuah te chu chawhnu lamah a hrikna in a hri fai a, chung lung them karah chuan darthlalang them ang tak eng set set thei a hmu ta tlat. Lunghlu men a meng a ni bawk a, lunghluah a pu thlu nghal hmiah a ti sual lo. Lunghlu zawn nan pawisa a puk kual nasa a, a vaiin cheng nuai nga lai leiba a lo nei tawh nghe nghe. Hei vang hian lunghlu a hralh hnuah a leiba rul hmasa berin an in chu sak that a tum bakah a fate zirna in tha zawk a luh tir a tum bawk a ni. Tin hei mai hi la ni loin a leina hnai chhungkaw 19 te chu a sum hmuh chhuah te hi a sem vek bawk. Cheng nuai sawmriat man hu a laih chhuah hnu phei hi chuan a phur zual a. Eizawnna dang dap loin nasa zawka lunghlu zawn hna thawh a tum a. Enge tih chhunzawm a tum tih BBC-in an zawh ṭumin, Naktuk hian lunghlu zawngin ka chhuak leh nghal ang tiin a chhang a ni. Pana chheh velah hian a kha tawkin lunghlu tlang lian deuh deuh lai chhuak an awm leh nawlh ṭhin a. Kum 2018 October thla khan Bundelkhand khua aṭanga lunghlu zawnga kal Motilal Prajapati chuan lunghlu tha mi cheng nuai 150 man hu a lo lai chhuak tawh bawk. Panna District-a lunghlu zawngtute chanchin leh an zawn dan hi a ngaihnawm tham a, chuvangin i han tarlang leh lawk teh ang. Lunghlu zawngtute zinga pakhat, kum 67 mi Prakash Sharma chuan, Ruihhlo ngawl vei ang hi kan ni ber mai. Lunghlu kan zawn loh chuan ka awm a nuam lo nghal a, ka khua sik zel thin, a ti. Ani hian kum 50 chhung zet lunghlu zawn hna a lo thawk tawh thin a, mahse a din chhuah phah lem lo thung. Chutih rual erawh chuan lunghlu laih chhuah tumin nitin a la thawk chhuak ziah tho. A tir lama kan tarlan tawh angin India rama lunghlu laih chhuahna hmun lar tak Pana chheh vel hi a ram leilung hausain lunghlu inphum ru la tam hle mahse India ram pum huap ang pawha a chen beh zualte khawsakna hmun a ni lawi a. An retheih piah lamah tui a harsa em em a, chu bakah hnathawh tur avanga inhlawhna tur a tam lo hle bawk. Lunghlu khur pangngai te chu sorkar enkawl company te kut a awm vek niin India rama khawl hmanga lunghlu laih chhuahna awm chhun a ni a. Tun hma phei chuan lunghlu pawh an lai chhuak nasa thin hle. Amaherawh chu lunghlu hi vang telh telhin a laih chhuahna khur tam tak khar a ni tawh nghe nghe. Lunghlu khur tam tak khar ni tawh mah se, lunghlu zawng mite pan nasat ber a la nih chhunzawm tho va. An laih chhuah ang ang te chu sorkarin a din Government Diamond Office kal tlanga hralhin tax leh royalty an laksak hnuah an chan phei chu a tlem duh viau. Hei vang hian lunghlu zawngtu tam zawk chu rethei leh beidawng takin an kun tlawk tlawk thin. Kum 67 mi Prakash Sharma hian a pa hnung zuiin Kum 1974 atang khan lunghlu zawn hna hi a lo thawk tawh a. Zirna a chawlhsan hlim hlawt atanga bei tan niin tawnhriat sawi tur pawh a ngah hle. A pa hi lunghlu zawn kawnga mi hriat hlawh tak niin kum 50 kal ta khan keret ruk a rit lunghlu lai chhuakin a din chhuah pui a. A hma aia tlang lian zawk laih chhuahin beiseiin a dam chhungin a zawn chhunzawm ta a ni. A tenau deuh laih chhuah chang a neih thinna chuan Sharma hi phurna a pe a. Sum tlem te hlawh a sorkar hnathawh ai chuan ka hna chhunzawm zel hi ka thlang zawk a ni, a ti. Sharma ang thova beiseina sang tak nena lunghlu zawng thalai leh upa ve tawh tak tak te chuan lunghlu hi an zawng thin a, vawi khat vanneihna tawng buak avanga dinchhuah inbeisei te an ni hlawm. Lunghlu zawngtute hian lungtural leh hmanraw hrang hrangin zing tak atangin lei an lai tan a, tlai ni tlak thlengin an bung thin. Eng hna dang mah thawh hman a nih loh avangin an chhungten an puihbawm a ngai bawk thin a ni. An hna hian thahruia mamawh tam avangin a na zah zawng tana han tih chi niin lang lo mah se, Pana chheh vela khawsa te tan erawh nitina an hnapui ber a ni a, an thlahtute atanga an inrochun a nih avangin chuti ngawta han bansan mai chi pawh a ni lo reng a ni. Chutiang chhungkua atanga chawr chhuakte zinga pakhat chu kum 58 mi Siamlal Zata fa pawh hi a ni a. A pute a ta tawh a, lunghlu laih chhuah hna lo thawk tawh thin an ni. A pu hian lunghlu eng emaw zat lo lai chhuak tawh mah se a hun lai khan a man a sang lo va. Chuvangin han nihpui hluai tham a ni lo. Amaherawh chu an eizawnna hi inrochun zelin an fapa chuan a zirna tibuai lutuk lovin a chhunzawm ve mek bawk. Mi tam takin bung nitin mahse mi tlemte zawin an vanneihpui a. Chung mi vannei tlemte zingah chuan Raja Gaon, Motilal Prajapati leh Mohammed-a te thian dun hi a langsar zual a ni. Hma khawsang ata tawh India hi lunghlu avangin a lo hming thang tawh thin a, kum 3000 liam ta chhung phei kha chuan khawvela lunghlu khur lian ber a ngaih a ni hial thin a ni. Amaherawh chu kum 18%naah South Africa leh Brazil-ah te tam tham tak laih chhuah lo ni tain lunghlu thawn chhuah tam lamah India dinhmun a langsar ta lo va, chutih rualin lunghlu avanga hriat hlawh pana hming a dai thei chuang lo. Kum 1968 atangin State sorkar thuneihna hnuaia awm National Mineral Development Corporation chuan he hmun atang hian lunghlu an lai chhuak tan a. Kum 2024 thleng khan carat makta duai khat leh point thum zet an lai chhuak tawh. Panna chheh velah hian tumai pawhin lunghlu zawngin lai chhuak thei mah se sorkar kaltlanga hral a nih thin avangin a man a tlawm a, chhiah chawi a lo ngai bawk nen Lunghlu zuartuten dan lova hralh dan an ngaihtuah phah ta thin a ni. Dan lova lunghlu laih chhuah leh dan anga an laih chhuah te dan lova hralhna hmun black market lian tak a awm ru ve tho a. Dan anga lai chhuak te pawn black market a hralh hi an duh zawk fo thin. A chhan chu dan ang thlapa hralh a nih chuan thla thum dana an lunghlu te hralh a nih hnuah a neituten a man an dawng ve chauh thin a. A chang phei chuan kum a vei hnuah an lunghlu man an dawng chauh thin niin an sawi. Hei vang tak hian sorkarin a lilam atana lunghlu dah lut an tlem tial tial nih a sawi niin sorkar pawhin dan lova lunghlu hralh tih tawp tumin hma a la nasa hle bawk. Kum 2016 khan dan anga hralh atan lunghlu 1133 dah luh niin kum 2023 kha chuan 23 chiah dah luh a ni. Diamond Evaluator Anupam Singh chuan heti anga dan anga hralh atana lunghlu dah luh a tlem takna chhan hi dan lova hralh duh an pun tak vang ni pakhat mah se a chhan hrang hrang a awm niin a sawi. Anupam Singh chuan Forest Department in ram hauh an ti na telh telh a, lunghlu zawngtute tana kal phal lohna hmun an siam tak teuh avangin lunghlu laih chhuah pawh a tlem phah a ni, a ti. Sakei 50 chuang an awmna Pana Tiger Reserve area chu nasa leh zuala humhalh a nih avangin lunghlu zawngtute bial a zim sawt a. Forest Reserve area leh lunghlu laih chhuah phal lohna hmun a zauh telh telh bawk si avangin lunghlu laih chhuah hi a tlem lo thei lo bawk. Mahse heti chung hian mi tam tak chuan sorkarin a phal chin hmun pawn lawi zawk leh lei pawn lawi laiah lunghlu zawn hna hi an chhunzawm zel a. A ti phur tur tawkin a tlang lian deuh lai chhuak an awm leh nawlh thin. Covid 19 leng avanga a hna chantu Prakash Mazumdar-a chuan kum 2020 atang khan lunghlu zawn hna hi a thawk ve tan ta a. Vanneihthlak takin thla tama beih hmain Jaruapur khuaah a thian pali te nen cheng nuai 20 pakuman hu an lai chhuak. Tichuan laih chhuah chhunzawm zelin kum hnih chhungin lunghlu tlang pangngai tak paruk an lai chhuak a, kar loah cheng nuai zaman dawn an lai chhuak ta a ni. An lunghlu hralhna man atang hian concrete in tha tak dinin an khawsak pawh a pangngai chho ta hle a. Tunah phei chuan an khaw hotupa ber VCP kan tih ang chi atan hian an thlang zui ta nghe nghe a ni. A khua leh tuite enkawl hna a ko va nghah ni mah se Prakash-a hian a hna bansan a tum lo va. Lunghlu zawn hna hi ka nunah a bet reng dawn a, ka hausak tak tak hma chuan khawi hmunah mah ka kal dawn lo va ni, a ti.